thil tu te chi bai vek ole tun tuma chuanin pathian thu cha thamuana thu cha toy te mai kan ngai thla hawanga chanchin tha zo na bung som paruk chang som thum pathum lo chiarang heng thuwi in hne na ka soi to hi keima in thamuana turin khowela hreomin in om thin nima sela thamuang takin omro kein khovel ka ngam ta atia athu kan sirlal pan kan savai tan malmin som sakro se ole ring tu te hi thamuang tur kan nia kanu le pa ma saber e vele damate kha pathian ina siam khanin trafam kim moina tin reng ina siama tuna nang le kei mai chana kanin muthina kanin kom hlim thinang hianin pathian ne ni tin mai nan leng dun thina nin kom hlim thina ni kam pathian hi pathian fer tak mai ania mishing ma saber e vele dama siam hianin du thang thaina siamani sun du thlan ngei chuan ama siam tu chu hmanga ya chi bai buk turina duwa amaro chu kanu le pa ma saber e vele damate khanin pathian in chu du thlan theina pek zalen na pek chu no mang sol ta tlat maya sual an lo tu ta te kan hriani ti chuan an thla kal zel ke ni thleng mai hian sual boy sual sa kan lo ni ta ni samsom nga pakhat changa chuanin ngai te kholo na dinin ko ma kanun sualin mi pa ya halo ti ni kanu le pa ma saber e vele damate kholo na wangin nu pum chunga tang rengin sual sa chatuana boral mai tur kan lo ni ta ni ti chuanin chatuana boral mai tur kan ni na chu pathian in ngai ngam lovin leilung pian ma tal to beram no lali so Christian chu thu tiam choron hlena du ta rombung ruk chang som ni pathuma chuanin solman chu thina nia pathian thil thon pe ro kan lalpai so Christa zara chon chatuan nun na ni lo ti ni chu wangin solman thina nia chu kan solman chatuana boral mai tur kan ni na chu pathian thil thon pe Christa so zara chon chatuan nun na kan lo nei le thai ta ni hei baga thamuan na thu cha hi om kher om love amaro chu ring tu te hanin bi chiang taila kan thla muang rengem nitin kan ko sakdan te an thlir le taila nitin eile bar kan zona kong te an thlir le taila kan thla muang rengem kan thla muang tak tak lo ni hian a lang thina ni nitin main pathian po ngai sak man lek lewin kan hun le ni kan tha le zung kan senga chol li po ngai poi mom han lewin hun kan mang mek ani deru chu wang chon kan thla ye muang tak tak lo ni hian a lang thina ni re thai kan hlawa ho sak ve deuh te po kan chaka ni tin main pathian po ngai sak man lovin kan hun kan mang mek ni hian a lang thina ni mathaya bung ruk chang som ni poroga chuanin chungleng sawaten bun tu lawan at heklo bu zeman khung heklo ma se in pa wana mi chon a chom thina lo ti ni chuwang chuanin chungleng sawate pathian in chuti fakau a chom thina ni si chuanin keini suala tu to ama an pui nge a siam te kan nia chuwang chuan kan mamo hi min pedon ani ti hi pathian hi ringam tiang u pathian chuanin kan mamo min pe khi chak em a amamo tu hianin engma kan mamo hi kan thathin lo ni chuwang chuan tharau thiang hlim kan mamo zia po pathian in a thachiang em a min pe ka chak em ani chuwang chuanin aram le fel chu zong ma saula chungin mamo dang zong chu ka pek bel chang chu min te ni chuwang chuanin ni tin mai so le tha du than tur kan nei na kong a hianin pathian le setana in do na kong a hian keini po kan tel ve veka tlom to sa setana nung zui chu tu man kan du kher om love amaro chu a nung kan zui ne na chang to nia ne na chang to a nung kan zui na kong a hianin re thei deuh mai lang han chau chang te lung ngei deuh chang te lom ma sela han rilruna chang te po lom thin ma sela kan thla muang ani engwang mo chatuan nun na chang tur kan ni don wain kan thla muang ani ole thlir tu te in sawain lalpan thlamon in ompui vek chero se